In hun chep tak karah Pathian tan helaiah hun in rawn hman thei avangin Lal Isua Krista hmingin i lawmthu kan sawi hmasa a ni. Le Pathian thu kan ngaithla lawk anga kan sawi chho bawrh bawrh ang. Nizan pawh khan hmun tam taka huho ten an lo en a, a lawmawm hle mai. Hetiang hian thupuan bung Thupuan bung Thupuan bung thum chang sawmhniah hian kan hmu a, Ngai teh, kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut anga, a hnenah zanriah ka ei ang, a ni pawhin ka hnenah ei bawk ang. A va tha em ti rawh u, chu chu Pathian thu a ni, Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Hallelujah! Chungnung bera kan Pathian thil tih theihna famkima khat, thuneihna famkima khat leh hneh theitu leh dodal theitua i chunga awm pakhat mah awm lo Pathianin fa atan min thlan avangin i hnenah Lal Isua Krista hmingin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa zaninah kan hnenah inpuang leh dawn a, helai hmun a awm te leh Lalpa media kal tlang a, he hun lo nghak fan fan tu te hnenah i thil tih theihna i hmuh tir leh dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Hun zawng zawng i ta a nih angin keimahni nen Lal Isua Krista hmingin i kutah kan rawn inhlan e. Amen. Umm, hei nizan khan damna inkhawm chungchanga kha thiannu khan, thiannu Mimi khan a tawp a rawn hmang a, hei zanin chu loh theih lovin tawngtai pui ngai list kan dawng ta deuh pawp pawp mai a, a tawpah helaia awm dam lo te leh media atanga lo nghak te pual kan hmang lo thei tawh dawn lo ni, a lo thleng tlat, Lalpa thu ni sela. Tichuan Pathian thu kan ngaithla anga, umm. Vawikhat kan ngaithla leh lawk ang Pathian thu chanchin tha chanchin tha Matthai a ziak atangin bung 19 chang 21 ah engtin nge Pathian thu kan hmuh bung sawm aw Matthai a bung 19 chang 21. Isuan a hnenah, That famkima a awm, awm i duh chuan kal la i neih zawng zawng hralh la, Pachhia te hnenah pe rawh. Chuti chuan vanah ro i nei anga nunna nei turin tichuan lo kal la mi zui ang che. Tichuan lo kal la mi zui ang che tih hi a pawimawh hle a ni. Nizanah Kan Pathian thu ngaihthlak ah khan kan ram mimal nun, kohhran te, Pathian thu hre tawh te, Pathian in a lo hruai tawh thin te, vawiin nia mahni thu thu a awm tam tak kan lo awm zo leh ta a, kan ram Kristianna hi a tar tawh a ka tih kha. Chuvang chuan mi, mi huaisen hmasa ten mual an liam tawh a, vawiin nia lo piang leh generation thar te ngai kalin kan kal a, kan hruaitu ten thu dang sawi tur Pathian thlarau atanga pek chhuah ni lo chuan thu mai chuan kan hril thei a, kan sual vang a ni lo, kan luhlul vang pawh a ni lo. Thlarau Thianghlim biaka kan awm loh tlat chuan chu chu kan theih tawk a ni a, theology ah kan intlansiak ta a, tunah kan ram theologian pawh kan pung tual tual a, kan thlarau nun a bu a bu chip tual tual a, hei hi kan sual vang a ni lo a, hei Kohhranah rawngbawltu ka ni a, Kohhran chhunga rawngbâwl ṭhin ka ni a, mahse vawiinniah hian ṭhahnem ngaihna thilin lam lian leh daiah te chhuakin ti hian kan lo tlang au a lo ngai ṭan ta a. Kan sual vang ni loin rawngbâwlna pawh hian an mak zia chu kan inveng tawn ṭhem a ni. Kan ram hi kan hah lutuk tawh. Kan inveng tawn ṭhem. Pa upa in pastor an hlau a, pastor in upa mit mei a veng a. Upa Kohhran Committee hoin rawngbawltute mitmei min veng a, rawngbawltuten Kohhran kaihruaitute mitmei kan veng a, khaptu awm si lo hian Pathian thudik tlang aupui ai chuan kan kiang a mite zemila thusawi ah hian kan tlak ta a nih chu. A nung zo lo reng reng a, thu tha pui pui nung lo kan sawina chhan chu inven tawnna thlarau thianghlim tel lo, finna leh felna leh remhriatna kan lek tak vang a ni. Chuvang chuan kan Pathian thu chuan. Boruak a thuneihna lal awi lo fate chhung a thawk thin tia a sawi kha a boruakah min chei a, upa leh pastor te kar boruakah te, upa Kohhran Committee leh rawngbawltu karah te, chung rawngbawltu ho leh mipui karah te engtin tin emaw boruak a lo siam a ni. Boruak a thuneihna lal nizana kan ngaithla a, kan Lal Isua tawngkam pawimawh em em mai chu naupang tein a lawm ang a, lawm lo apiang Pathian ramah an lut tawp lovang tih kan ngaithla a ni. Nizana kan sawi fiah tawh nangin naupang te chuan a nu pawm a duh a, mi in lo kal teh mami, mama an ti pawn ai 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 tia nu a pawm chawi chawi thin. A nu artui chhum tui a ti ber kan ti kha, artui nang nei ve ve pawh chutiang anga Pathian thlang zawk tu nunah chuan Pathian ram a lo thleng thin. Lalpa chu fangin awm rawh se. A va pawimawh em? Chuvang chuan vawiin nia chuan kan Kohhran te, kan ram te, kan Kristianna te a lo upa zo ta, kan lo naupang chhia lo tan ta, kum za kan tlinna te kan lawm a, upa Hria, fel, fing kan lo inti tan ta a, naupang chu lo chhan len chuan a pa hnen ata puitling leh inchawn thei ngaiin a indang thin. A nu leh a pa ten thuneihna an nei tawh lo, indang an tin avangin chutiang ang chuan kan lo fing zo ta, kan ram pawh hi Kristianna leh Kohhranna hian kan lo fing zo ta, kan into del em em a, kan biakinn te chu tha e, a ropui, aw chu chu ringtute tih tur reng a ni. Bible a ziak, Lalpan tih tur min chah tih thulh nana kan hmang tan ta erawh hi chu pawi khawp mai. A pawi khawp mai. Chuvang chuan pa hnen atanga in dang mamawh nei vak tawh lo, fing tawh bawk si, rorelna pui thu si, kan thil tih se tha si, thil sual awm miah si lo, biakinn tha pui pui te kan nei a, misual te an hla tual tual a, Lal Isua hmangaih ten an thleng zo lo tual tual a, kan sound system a tha tual tual a, thusawi a thi tual tual a. A rapthlak a ni tiro. Chuvang chuan keini Kohhran ho hi pawl hrang hrang a awm mai la, engteu denomination hrang hrang a inthen der mai la, vawiin ni ah hian kan ram hi Lalpan min au ta, i pianna rawh a kir leh rawh tiin nizanah min ko va, vawiin ni ah hian lo kir rawh, kirna dikah kir ang che tih zaninah kan thupui dawn a ni. I pianna ramah kir leh rawh tiin nizanah Lalpan Zoram mipui media kaltlang te, helai lo kal khawm te i pianna ramah kir leh rawh tiin nizanah min lo au tawh a. Zaninah hian kan kir duh a nih chuan kirna dikah kir a ngai a ni. Chu chu Lalpan min duh chu a ni. Nu leh pa tel lova thlamuang lo. Thlaleh a nu leh pa thlalel em em pa hnena hun hmang chutiang tur chuan kirna dikah thlarau a pian nawnna a ngai ta a ni. Kan Pathian thu chuan mi tuiah Lal Isuan ti tak mevin ti tak mevin ka hrilh a che a tih kha sakhaw hruaitu a ni Nikodema. Vawiinnia kan moderator te ang hi a ni. Amah ang tlat zan laia Isua Krista hnenah va kal a, tah chuan enge sawi? Chhandama ka awmna turin aw. Lal Isua lo ti ti puiah chuan maw pianthar a ngai ti. Tarnuin engtin nge a blind lutuk a pianthar dan pawh hre lo. Sakhuana chuan a fel ngang mai. Sawma pakhat pekim Engkim hlen chhuak Pathian dan thu leh lehkha zial tiin an sawi konan kha maw Pu Hriata te hun an hriang chu Bible hmasa konan kha lehkha zial chhiar ngun em em a kha ni i piang thar tur a ni Lal Isuan an ti mai chu e fa mak awm fe a ngaihna pawh i hre lo reng reng ziak leh chhiar a inchhiar milian Aw, hriatna mai chuan mi a ti chapo thin, thu mai chuan mi ti hlum thin tiin kan Pathian thu thianghlimin a lo sawi reng a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian unautu Lal Isuan kirna dika kir tur khan Krista nena kir leh turin pianna, piannawnna ah Tuiah leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an hmu thei lovang. Thu awihna lo chuan piantharna in tan dawn miah lo. Chu tui a tih chu he keimahni mihring chi tui ril atanga lo insiam hi a ni. Chu chu hemi eng nge Bible hrang hrang hianin an rawn dah luh dana hi a inang chiah lo nanga a bul thut ber en hian Zinau tih a ni a, chu chu tui ril sawina a ni. Chumi atang chuan body physical nei a, A lo pian hunah chuan Thlarau a pian nawn a ngai ni. Chutiang anga pian nawn lo chuan Pathian ram a lut thei lo. A lo pian ang ang hian van ram a lut thei lo mihring in tih Lal Isuan a sawi a ni. A pawimawh hle mai. Chuvang chuan Thlarau a pian a ngai a, hei chutiang a piang si lo sakhaw hruaitu hun hmasa lamah an lo awm a. Kan Lal Isua Krista khan a sawi a nih chu enge love Enge salutation in market tiang chi chief seat in the synagogues uppermost room of the feast khatiang ang chi khawlaiah te chuan chibai buk rawngbawltu nih kha an duh tlat a rawngbawltu te khan Lal Isua khawvela lo kal lai khan an duh tlat a nia aw Lal Isuan a sawi tlat chuan engtinge kan tih leh ang biakinah te chuan Thutna tha ber chief seat thutna tha ber a synagogue ah te chuan thut an duh si thin a. Aw tichuan an chaw eina room tur pawh chu room special bik ah ei leh in an buatsaih sak pawn ei an duh ni tih anmahni an inchawi mawi a indah sang a invawrh san an tum thin. Vawiin ni ah hian Mahni in chawimawi apiang an tlawm ang a, in ngaitlawm chu Lalpan a chawimawi ang. Lalpa chu fawkin awm rawh se. Vawiin ni ah hian rawngbawltu, aw, felfai tak tak, tha tak tak kan ramah kan tam a, aw, kan felfai e, kan ushering leh kan biakin enkawlna engkim management leh kan biakin a kan kohhran kan pawl theuh kohhran hrang hrang te kan pawl theuh ah kan administration kan church administration te kan church law ang chi te pawh ani ang chu heng zawng zawng hi a fel fai fel lo pakhat awm chu hruaitu mum kan nei lo hruaitu Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan enteu chu chu engtin nge i sawi thei in ti mai thei hman sang nih thlen ma lawk khan fa neih tlem tur tih kohhran thu chhuah a awm a Tah chuan fa pahnih nei chin in lawm man an dawn kha. Mahse nikum ah nge nikum hmasa fa nei tam tur an rawn ti leh a. Tah chuan fa nei tam in lawm man an dawng leh mek tunah hian hruaitu mum thu ngai a ding nghet Lal Isua Krista hruai lo mihring thu chu a insawn thin. Lalpa erawh chu niminah nen vawiinah nen kumkhuain a pangai reng ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Pathian chu i Pathian ni ai duh em? Vawiin a kirna dik a kir tur chuan chung chu ngai a ni. Tichuan, Lal Isua hian piangthar duh mi hausa ngei pawh kha a ralna hmun atangin tichuan lo kal la min zui ang che an ti. Kan thinlung hausakna te, aw, SDO kan nihna te, Minister kan nihna te, Engineer kan nihna te, Doctor kan nihna te, heng zawng zawng hi chu Theh thanga engmah lova Lal Isua zui ngam, saruaka Lal Isua zui turin amah hian Lal Isuan min duh tlat. Isua hmaah engmah lo kan ni hi hriat a ngai. Aw hei, zanina nunui ten sharing tha tak men nei a RS a te, nula leh tlangval I in uluk lai an ni. Entir nan mihring kan thatna han nep zia chu helai hi rawn inrin khuar dawk se biang ruh tliak se kan hmel thatna chu tikhan a tawp a ni mai. Hun rei tak heng laiin concert nei kan lo zai tawh RS te pian hma nu nui te no sen lai vel nia nga ka hrethiam chiah lo a. Vawi tam tak kan lo zai tawh vawi khat phei chu helai hian sazu hi ka zai laiin a rawn tlan a, man tur nge aw man lo tur ka ti zai pah a, buai khawp a, ka man chak si ka man chuan mi lo seng a zai laiin kan in enge buan buai ang tih kha ka hlau sia, tiang vel chuan helai pawhin vawi tam kan lo awm tawh a, mahse maw Mihring kan chakna leh kan theihna leh kan ropuina te hi hun bi nei mai mai nia. Lalpa mite erawh chu chatuanin an vul reng dawn. Hallelujah! Lalpa mite chu a inhi an nei ve dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu an amah zui tlak a nih zia tarlang a va han thlamuan thlak em. Tichuan zaninah hian enteu tute nge kir tur chu, tute nge thil hlui rala ngaiteu a lo thar ta tia Bible in a puan sak te chu, tute nge kir leh tur chu, tu tunge kir tur niin hre thei ang, hmun hlauhawm ata kir leh tur hian hlauhawm ah ka awm tiin hria ni a ngai nih chu. Kan thla lah chu muang miah miah mai se kan chawi a tui si. Vai bu tlawm deuh deuhin lo thlawh ngai loin kan han lei a. Bawng hnute khal pui pui han in tut tut a. Tlai lama chawi hun dawn a chau sa tui leih te kan han ei leh a. Kan nun hi nuam e hlauhawm tih hi hriat lo reng reng. Mahse maw hei Pu Hriata te ho hian an hria ang. Kan ram lei hnuai kan ram lei hnuai plate in pelh sawlh te hi kan ngaihtuah thleng pha lo reng reng a. Israel tih lulul an awm mek tih kan ngaihtuah lo, hei hi kan la sawi thleng ang. Lalpa ngei chu au thaw nena lo kal ni hi a intham tawh a ni tunah hian a intham tawh. Muanga kan rin angin Lalpa hi a thutiam kawngah muang lo, zahngaihna nun hnung enteu maw Zentel tini hi a vir tawh, a zero tep tawh, a inher tawh, zero a awm tep, a zero chuan puk a ni mai. Chu pawh chu Pathianin rem a tih chuan sawi tur a la tam lutuk. Chumi ni chu a lo thleng dawn a, chuvang chuan chung ni rapthlak tak ring lo mite tana ni rapthlak tak a lo thlen hma chuan kirna dik a kir turin Lalpan min ko. Heti mai mai hian vanram kai theih ni se e. Lal Isua, Lal Isua vanram luh tum ten an zawn dan tur kha a sawi hau tak lovang. Miin Hmun pakhatah hian lo pakhatah hian rangkachak rophum ruk tam tak a awm a, a va hmu tlat mai ni. Tichuan a neitu hnenah a kal a, I lo sawm in lei tir rawh, cheng mak ta duai ngaiin te va ti ni mai thei. Tah chuan a neituin a hlutna a hre si lo a, Engti nge lei van ngaih duh tam to em em ve, mi lei tir rawh tichuan a lei ta a. A chhan chu a hlut zia a hre tlat a, a neih zawng zawngin a lei a ti. Unaute u, vawiinniah hian pian tharna hi a na mai lo va, vawiinniah a na mai lo a, chu chu kan la na mai a kan ramah hian. Lal Isuan a chhandam tawh che kan hria thuin Amen Hallelujah kan Lal Isuan a hmangaih che kan hria dawt a ni lo Amen Hallelujah mahse e team haw rualin a dai vek team in an haw pui vek hei ringawt hi thu hriatna hi ni lo Chuvang chuan taksa rilru thlarau chhandamtu hian taksa ngei pawh kan pian thar a ngaithuin ram hi tunah ko dawt mai. Thu a ni tawh lo, thu a mai a ni tawh lo, thu tisa a lo chang a, hetah kan zinga Isua hi hetah hian a awm a ngai. Ka tuna ka nung hi keimah ka ni tawh lo a, Krista keimah nung tawh zawk a ni titu pian tharna hi Isuan a nghah mek chu a ni. Aw, chu chu nghah kan nghah mek chu ni e. Tichuan, hriattirna pawmtu chu a inhawn a ngai a. A inhawn chuan ka lo lut ang a ti kha. Aw, hetah um, Kan nunte kawng rang rangah he inhawn hi a har em em mai a maw? Hriattirna pawmtu, hriattirna chumi pawm tur chuan kan inhawn a ngai a, khamiah khan inhawng thei lova min siamtute awm a, tin khang chi hrang hranga kha han thlir dawn ta ila kan pawm thei lohna lianpui chu maw? Mi pakhat chu kema lo lut a. Tehkhin thu ropui tak kan sawi lawk ang a, a tak tak ti zawk ang aw a illustrate nan a fiah nan. Kema chuan a lo lut a, a kem chhuah huna a ei ruk tur nuaih 300 man kha an lo siam tlat mai ni chu mi pakhat nen amah chu chung hun lai chuan hun liam rei deuh tawh a ni a, i i nia pension dai tawh ang. I nia a khingpui pa nen thawk lem lo a nuai 150 ve ve a insem tur kha an lehkha khan treasury a thleng tawh ti. Chutiang mi chu keimah lo lut a Lalpan a khawih a Enteuta chuan ama nun chanin Krista pan dawn tak tak chuan chu in pumpekna chuan Pathian ramah chuan thil bawlhhlawh reng reng pakhat mah an lut hauh lovang. Thupuan bung 21 a mi an ngaithla a, chung chu in pumpekna a chhawm lut ngam tawh si lo. A mang avang em? Enteu hun a tawp dawn tawh khar a tawp si. Midang ten Isua nei ka duh zawk rohlu ber aiin a ta ka nih ni ka duh lei sum zawng nei aiin tia an zai lai chuan a khur a khur mai a. A nun khan lawmna nei tawh lo. Krista chuan a chhun eng tawh a, amah thil bawlhhlawh te lo hrethiam tawh si a. Chumi bawlhhlawh kalsan a, Krista nei tur chuan a mangang em em tawh mai ni. Entawei a tawpah loh theih lovin. Lo theih lovin chu Krista chu. Ka thlang zawk mai ange. A chhuah hunah chuan a nupuiin Bangkok ah min shopping pui ang che okay vek. A fapa in car lei a okay car lei ngen a kan lei dawn nia. A fanu hi oh a fapa in hmanlai RX 100 awm hun lai RX 100 min leng che aw ka pa tia a fanu in Maruti chiah car nalh la awm lai ka lei ang che thu tiam vek tawh. Tah chuan maw Isua nei ka duh zawk tiin a va haw ta a, inah chuan inan a driver in a rawn lam a, chu a driver chu mah chuan an inah drop a, holiday ni se tikhan haw rawh tichuan a inkhalh haw amah khan a pu nungchang chu mak a ti hle mai, inah va han in a inkhalh haw a, tah chuan garage an tlan lut a, hawn an pe a, an nu lo chhuak a. Bedding chu main rawn pu ut ut mai nga ti nge pa fa mak ve nga ti nge khawnge driver hming lam chu chu khawnge lo lut phawt rawh in chungah chuan lut a bedding a dah ta khawnge mami te mama te tichuan in pa kha bo daih Ento e Bangkok a ruai tum tu cheu car lei sak tum tu cheu oh bike te lei sak tum tu cheu kha e thi dai a bo dai voin ni ah hian min ngaidam ro aw mi sual bawlhhlawh hian thil tha lo ah ka chhung te ka lo hruai lut trep cheu a min ngaidam ro aw pa ber Ngaihdam dil vawikhatna a thiante nena thlang lama zuin a chhungten a mal te te an mahni room a chaw ei chhungkua pawhin hmu khawm tha ngai lo chhungkua chuan Lal Isua lo thleng ta Lalpa chu fakin awm rawh se kha kha ni enteu vawiin nia kan in en ve dawn a Kha kha Aizawl mi ngei te an nia, an la dam emaw ka hre lo. Chuvang chuan Lal Isua'n Marka bung sarih chang 31 rang thum a inkhar ah khan Ephetha lo inhawng rawh tiin a lo au chhuak a ni. Kan Lal Isua Krista kha a mi biak a chu beng ngawng a ni. Tichuan a lo inhawng ta, a lo hre thei ta a, vawiin ni ah hian ngun takin ngaithla rawh, Lalpa aw hi i thlarau bengngawng thil dang lut tam lutuk khan a hriat ṭhelh tir tawh ṭhin che a, vawiin ni ah hian Isua au aw hian i beng lo ver sela. Kirna dik Krista kan kir theih nan kan a Lal Isua au aw Ephetha lo in hawng rawh tia au hi he kan ram hian bengvar nan lo mang sela kan beng lo ti var thar rawh se. A va pawimawh tak em ti chuan in hawng thei lova min siamtu chu Hebrai bung 12 chang hniah khan ento min tinawktu apiang keimahni a sual awm hi pai ve ang u. Engvang maw? Chhumpui nasa tak ang min hualtute vang hian aw khalai hemi Rome ah sorry Hebrai ah tirhkoh Paul an a rawn ziah lai hian stadium awm tawh a intihsiakna mak tak thil hmuhnawm te tah chuan an chhuah a kha kha an lo tang em em a bawng kawl te in sik tir a inthah hun lai vel te aniang thisen chhuah kha kha Rome ramah khan intihhlim nan an hmang thin a ni tah chuan Intlansiak te pawh awm. Chutiang ang hrang hrang tang tak an lo au tuar tuar ang chuan van khian lei hi stadium angin rawn thlirin Pathian mi thianghlim kal hmasa ten tang rawh siama tang rawh inhlip rawh Pathian tel lova i chak Pathianin a ruaina tur che i chak lohna kha thing thla rawh, intlansiakna i ke lung kha paih rawh, he intihsiakna tha i beih laia tinlawktu che kha paih rawh i tlan thleng hman lo ang e, intihsiakna tha hi len rawh. Aw, he Pathian hnung zuia Krista nena kir lehna tur kawngkhar bawngkawlin chu stadium ah chuan um vut vut tawh sia, a tlan a, himna kawngkhar a tlan lu a ngai. Chuta himna kawngkhar a tlan lu a ngaih lai chuan a ke a lung lian pui pui a, a tlan lei thei lo lo siamtu chu a phel vat vat a, chak taka a himna a tlan lu ngai ang hian vawiin ni ah hian Krista kawngkhar chatuan nunna min hawn sak lai hian kirna dika kan kir lo chuanin min umtu, min tihlum mek tumtu, In aw hlum min tir tumtu kan nun thlahlel lova, he kan ram Kristian Mizo zawng zawng Kristian deuh thaw a inchhal ram hi kan nasa lo dawn lutuk. Pathian ram an hmu thei lovang tih ah khan kan awm vek. Naupang tein Krista, naupang tein a lawm angin kan lawm em? Han in teh teh u. Khang zawng zawng kha ngaihtuah let a ngai a ni. Tichuan hetah. Inhawng thei lo a min siamtu, keimahni ke a min sal bettute tin thil pahnih, thil pakhat la pawimawh em em chu keimahni ah hian chu Pathian lo luh thei lohna, Pathian thuneihna kawngkhar a kan inbarh phal tlat lohna, kan thinlung a hneh tlat lohna chhan chu sual kan ngaina hi a ni. Zoram hian sual a ngaina tlat tawh. Kan vengah hian mi pakhat a awm a, min bawl tih chu ka hre reng a, mahse nuam ka ti tlat a ti tlat. An bawl an nui hluah hluah mai ni. An bawl kha nuam a ti tlat tawh. Zoram Kristian ram hi maw han inen teng u, ei rukna in min chia hneh zia hi kei ngei ringawt pawh hian hriat ka nei nual a ni. Heng mi ten in leh lo, sorkar hnathawk ten kan hlawh kan inhre tawn threm a, kan insak dan te, kan loan lak thei chin te kan inhre tawn threm a. Heti chung hian maw zak miah lo a kan len chu sawi lo, kan biakina enteu maw Jeroboama lal lai khan Hmun sang puithiam te a ruat vela a thunun thei tur puithiam tak tak te Lalpana a ruat kha a hnawl a ni chu Jeroboama khan chuan amah tantu tura a ngaih a siam chawp hmun sang puithiam te ruat a Juda ram puttarin a va hauh hrep mai kha. Pathian in a tir a. Vawiindia hian Pathian ruat te hi maw chung mi luhna tur dip chuan kum tawp a thawhlawm tham, thawh tam, ei ru leh ru lo pawh chiang mang lo, thawhlawm tam li se tang ten rawngbawl tu te hi kan inruat tawh em tih ngaihtuah ngai. Kum tawp thawhlawm hi inveng a thawh tam tam hi han chik nghauh nghauh la, kum tharah rawngbawl tu an ruat thar duh khawp. In lo chik ve ngai emaw? Vawinia hian chu chu kan sual vang te, hetiang vang ni lovin a ngaihna kan hriat lo vang leh kal dan chuang kan hre tawh lo va, kan kalna ngaia kan kal kual kual a, mahni in ngaidam chawpa Pathian hming lam ram kan ni tawh. Lalpa ngaihdamna thleng pha si lo. Chuvang chuan vawiinniah hian sual kan ngaina tlat ta ti chuan sual hawlo kan pung tual tual a rawngbawl tu zingah pawh a kan Sunday School training te chu thlarauin he thu hmang hian Kohhran te hnenah enge sawi a tum tih aiin helai thu hi chu heti zawng zawk hian a tawngkam hi rawn hmang sela a fuanga tih mai mai a ni kan zir tawh. Kan sawi khawm tawh, ka ning thin khawp kei pawh hian. Tichuan, kawng min hawn chuan an hnenah ka lut ang. He kawng hawng tur hian an hnenah ka cheng ang nichinah kan ngaithla a. Harsatna kan dap a, midang ni lovin keimahni hi lo ni ta nih chu. Rawngbawl tur Pathian nung zuia inpe tak tak tur hian kei hi Pathian nung ka zui dawn khan Ka harsatna ber chu love song ka sa thei tawh lovang. Love song ka sa thei tawh lovang tih kha a nia. Kimani auto band ho, auto band ho kan concert na te kha ti hian kan tawp zui ta vek a. Keimah hi a phusa deuh ber ti hot tu ber kha ka nia. Tihian auto recording te pawh digital system a lo chhoh tak vang hian kan tawp zui ta vek mai kha a nia. Lunglen thlak khawp a love song ka sa thei tawh lovang. Chu chuan ka kal a ti bahlah ta tlat. Thil dang zawng zawng ai chuan ral kha ka lo ui. Pathian nei tur hian maw mi inkawm chak pa hi harsatna a ni lo. Inkawm thlang nu i harsatna a ni lo. In veng a tawng thei deuh kam tam nu kha i harsatna a ni lo. Nangmah a awm hi ni harsatna chu. Vawiin nia hian Zoram i Pathian i haih ta. I Pathian nung zui tur hian i harsatna hi midangah zawng suh, nangmah khan a awm. Chu chu lip turin Lalpan a duh che. TV te leh media lo entu te u, i lo ngaihthlak chhan hi zaninah hian he program i lo ngaihthlak chhan hi Lalpan a ngaihthlak tir che, chhan neiin a ngaihthlak tir che. Nangmah harsat a awm, midang atanga puh tuma i zawn hi nangmah a awm. Chuvang chuan zaninah pawh hian chung eiru zing ami chu kan ram eiru te pawh rawng kan bawl ar ar tho a, kan in resign duh lo a, hming lem neih ve hi kan duh tlat a, Rorelna ni hnai tawh, vawiin nia Kohhran a Lalpan rawngbawlna te min pek a min hnuh hnaih na hi simna a ni hmang ang u. Hallelujah! Hallelujah! Lalpan sim nan hmang turin a pe che. Hallelujah! Vawiin ni ah hian heng hmangte i sim lo chuan simna tur pek tur dang i nei tawh lo. Lo in hawng rawh thlarau bengngawng zahna chang hre lo. Bengngawng i hian zah tur mi tawng pawh an hre lo a, mi mui phunna nena a mil leh mil lo pawh hre loin an rinawm thin. Thlarau bengngawng harh la i beng Lalpa hawn tir phal rawh. Chuvang chuan harsatna kan dap zawng zawng te hi keimahni a awm a, ente u maw chhia khawntu Zakaia a awm a, Bible-ah kan hre vek a, chu chu Luka bung 15 ah khan chiang takin chang 11 na chho ah khan kan hmu a ni. He He Zakaia hian chhia khawn a, tah chuan amah hi he taxation ah hian Taxation Commissioner level vel sang tak dinhmun cheltu a ni. Helai hun hian an ramah hian Juda Israel ramah hian chhia hi a tam em em a, entir nan heta Aigupta a awm a, he lamah Assuria a awm a, chhak lamah Sodom te, Edom te an awm a, thlang lamah Tuifinriat in a hual a. Chutiang ang ramte chuan an bawhchhiatna avangin an rawn run nasa lutuk a, chhia hi a rualin maw ram pathumah te an chawi. Tunah hian i bike taxi, i car taxi cheng 1000 zanga lo ni se, ram panga ah pe dawn la, 4000 zanga ni daih. An phur hi rit em em a, aw kan Pathian thu chuan zawlnei kal tlangin ti hian a sawi. Bawhchhiatna awmna ram apiangah chhia a pung tual tual thin a ti. Kan ram pawhin entlawn nawnna tur nakhinah a remchan chu kan sawi ang. Chhia pung tual tual thin. Ento ramin a bawhchhiat chuan hruaitute an inthlak zut, cabinet inthlak te pawh a ngai mai thei a ka hre lo. Kan la sawi dawn hei chu zanin ai chuan kir turin kan insawm dawn a ni. Kan bengngawnna hi Lalpa aw hriat nan kan phal chuan a lo lut anga var dawn. Umm, Zakaia pawh chhia khawntu a ni. Ento mi an tam hle mai. Kha khua kha Lal Isua'n chhun pel a tum a maw? Chhun hetia kal tlang a tum a, kawng sirah thingpui an lo lum sak leh polite deuhin in ve zawk mai thei ka hre lo. Bible a inziak tawh lo a, chhun pel a tum a ni. An lo bawr luai luai a, Lal Isua kha a prime lai tak a ni maw? Jerusalem-ah te chawi mawiin a awm a, a boruak kha a sang hle a. Tichuan Lal Isua kha ti khalaia a kal lai khan miin an hual luai luai lai chuan an huat em em, mipui huat em em Taxation Department hotu Zakaia khan hmu ve tum tlat. A han kal a, mah lah chu tawi si a ti Bible-in. An inkara mihring an nasa lutuk a khi lai kawngkhar ang velah awm ah khian patawi te khan hmu ngaihna hi awm lo. Vawiin ni ah hian kan thil tih sual tam lutuk leh keimahni a paih then kan phal lo tam lutuk hi Lal Isua nen kan inkar a awm a, kan inhai thleng zo lo fo thin. Vawiin ni ah hian thil laklawh a awm tlat. Zanin ah hian thusawi lo ngaithlatu mek pawh zu mani bat laklawh vangin he Isua hi zui thei lo pawh a ni maithei. Saw ni lo pai laklawh a Isua hi zui thei lovin i inhria a ni maithei. Mahse Lal Isua'n a mi kote'n laklawh ngai lo. An thinlung lam a pawimawh zawk. Tichuan Zakaia chu tingaihna a hre lo a, theipui kunga lawn a, chu chu Lal Isua lo kalna tur lam a ni reng a ti Bible-in. Vawiin ni ah hian Lal Isua kal kawnga Isua hmuh tuma lo ding e te chu mi bawlhhlawh ber pawh ni se, Isua'n a ko thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ni ah nawhchi zuar i ni emaw, vawiin ni ah hian drugs addict i ni emaw, zungawl vei emaw, sawn pai lai i ni emaw, enteh Lal Isua kalna ah hian rawn in lan rawh, a ko ang che nga ngaidam ang che Lalpa chu fakin awm rawh se. He Zakaia pawh hi Lal Isua kalna lamah Isua ko thei turin theipui kungah lo in tarlang. Zakaia'n a ko tawh lo reng reng, a thinlung a tarlang tlat. Thing a khai kan a awm piang chu a han che dawng a ni ti. Thing leh ram hi a awm chhun khan i se min an sawi sa nasa viau ang. An rilruin a chhan chu chhia khawntu ti an hre vek a hnuah lah mipui tawngkam atang khan. Tichuan chu Zakaia chu Lal Isuan lo chhuk thuai rawh inah ka thleng tur a ni. Unau te u, misual te hian Isua kan zui dawn hian kan nun hlui ten min ti buai a, min ti zak anga chuti mai anga khati mai anga tiin kan inchhut fo thin. He Zakaia nunah hian a va chiang em? Zakaia in lam pana Lal Isua leh Zakaia inzui lai chuan Zakaia chanchin sawi an tum a, enteu a mak asin, chhiahkhawntu tih thleng chiah mipui tawngkam a lang thei. A bak chu Lal Isuan a hliah khuh vek. Chhiahkhawntu te inah a luh leh dawn tak saw. Lal Isuan Zakaia hliah khuhna ropui a pe a, Aw, Mari, lungngai suh, Thlarau Thianghlimin a uap ang che, a veng ang che. Aw, chu thil chu a nunah a lo thleng a, he Zakaia hi Lal Isuan a nung a dawl sak nghal. Enteuin a thleng a, Hallelujah! Vawiin nia hian he inah hian chhandamna a thleng ta, ani pawh Abrahama fapa a ni si a, tiin Lal Isua'n he Zakaia chhandamna hi a puan chhuah sak ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kirna dikah Isua hmuh theih turin a kir theih nan Zakaia chuan mualpo lau lovin a nihna ang angin Krista hmaah a lo intarlang ta. A va pawimawh em? Kan sual zep ruk te hi nakinah tarlanin an awm dawn tho a. Vawiinah hian riat chhuah kan lo avanga Lal Isua kan zui thei lo na hi nakinah leitin reng a la inhawng ang a ti rorelna nia. Sual hi mahniin a tih theih lo va maw? Zu i inruk chuan rawngbawltu ni chunga piang thar lo va, rawngbawltu ni chunga zu i inruk chuan Zurui hmangten Pathian ram an luah tawp lovang tia ka hrilh cheu ang khan ka hrilh leh cheu hi tia Bible a kan hmuh ang khan rawngbawltu ni chung sia zu i lo inruk chuan maw kha kha nangmah in zu kha i nei thei lo i leina khan a hre dawn nangmah te chauh in in mah la kha nu i leina nu lei kha vanah phelin a awm dawn a. Nang hi zu te kha rawngbâwl chungin i in a, chuvang chuan i i i chung thu hi a double hle mai. Pian chhuah sualna bakah he i lemchanna Pathian hming i tihchhiatna hi i lu chungah rorelna ngha a ni. An lung chu ti Lal Isua'n ha en a mel ang a chang tawng bula kha ti chuan chau tiat thil tihsual khan a kher chatuan tawh dawn gate an lo welcome dawn khang kha an lo word dun tur ni a rap hremhmun i tlak mai mai thei dawn lo tuman in ngei dawn lo ramhuai man pahnih an rawn hruai a pakhat Nagaland atangin rawn hruai a pakhat Mizoram khawchhak lam atangin ento maw hetia in mu thei hian ka lo thut tir palh a kan inah khan ka kawl rei ve ve sia tikhanin an han in en reng reng tian an insual char char tiang A mak Pathianin min zirtir duh kha a lo nei a, bang phenah ti hian kan thut tir ta hnu tang chuan hrem hmunah hian tumah an inngeih dawn lo tih Lalpan chuta tang chuan min zirtir. Nangmah vangin ka sual a ni, pakhatin a ti ang a, pakhatin nangmah vangin ka sual a ni, ka sual hi i phur tur a ni. He hrem hmun thinrim au aw hi chatuanin a ri tawh dawn, hrem hmun hian nawmna pakhat mah a nei dawn lo. Chu chu kan kalkawng tur a nih chuan a pawi rem rem teng chu. Hmm. Chuvang chuan chu hmun pumpel tur chuan kirna dikah kir a ngai. A tawp nan fapa tlan bo hmangin tawi te ka sawi ang. Keini ho Pathian Lalfa te kan nun pangai duh tawk lo a kan tisa chakna ruai bova kan awm hi Lalpan tunah kir lehna Trump Hun hi en teuh maw chu ka sawi kha zen tel te ni hi kin dawn a nia, a hnai rem rem a ni zero a rawn her chuan a ri pup a ni mai. He hun tawi te ah hian kir lehna hun min pek a, engmah lova amah Lalpa chu engmah lova ngai a, e kheng bet tu ten lungngai tawpin an hmu dawn lungngai tawpin. Chutah chuan he fapa tlan bo pawh hi pa in a chhuahsan nuam lutukin a khawsa te Bible in nuam a tih chu a nuam viau ang. Tikhan pawisa la kha ngah sia a va awm a, tikhan nuam ti takin zan khatna sambuangi te a tihpui vel ni mai thei maw? Khalai kan night club awm vek tawh Lalisua lo kal hian puithiam te buaina ber pawh a kiang a, inthawina hmun kam sir phei a Nitlak hma puithiam fate ngei ngei pawh an bawhchhiat leh khang lai an kal thin vang kha nia. Zawlnei kam chhuakah te khan a hriat vek a ni. Chuvang chuan heng mi te zingah khan fapa tlan bo pawi a va awm ve a ni maithei a. Tah chuan kha fapa tlan bo kha. Nuam lutukin a awm a, rei lo te ah chu ramah chuan tram a lo tla a ti. A nei zawng zawng a khawh ral hman chiah chiah pawi ngei mai. A nei zawng zawng a balance a kui zero balance chiah tram a tla zui. Vawiin ni ah hian maw kan nawmsak chen na duh leh mahni thu thu awm duhna maw mahni thu thu a awm ve duhna sovereignty nei duh a Pathian kalsan thin mihring te kan ni a e kan thianpa te mikhual hi ka chhungte hi thi vek se aw tih nga ti nge tih mahni thu thu artui kan ve tawh hi ka chak a ni ti a chhungte thih a duhna chhan chu a ho khawp a kha mihringin mahni thu thu a awm kan chakna chhan kha kan level ah theuh hian a inang lo ni kha pa kha chu mi rual ban kim tawk lo a ni artui duh tawk a kan theih chuan khawvel atan a famkim a ni maithei. A awm tho ve tiro. Vawiin ni a sovereignty mahni thu thu a awm theihna duhin Pathian kalsan thin mihring kan ni a. He fapa tlan pawhah hian a chiang ngang mai a, ro zawng zawng a la, a va khawral vek a, tah chuan tram lo tla. Mahni duh tawk a nun chentute hnenah a tawpah AIDS a lo vei ta a. AIDS kan lo vei ta, AIDS vei lo nihna kha i lo tlachham ta, zero balance ta. Thin thlak ngai i zuina vangin i lo ni ta, thin zero balance. Zu avangin cancer i lo kai ta, cancer ngai lo zero balance. Ente tram a lo tla tui hal na in i lo khat ta. Engkim an rawn sawi kha a chhia emaw a tha emaw Pathian thu dik a ni emaw ni lo emaw Amen i pek a ngai tawh i mang a ang tawh i rilru fim pawh i hmang thei tawh lo he ram tram ram hreawm zia chu maw tah chuan amah ang bawk a a va khawsak thin na mi pakhat khan a lo khawngaih a lo lamah vawk chu pe a tir a inhnawh puanna chu englo kawm title pawh nei pha lo. Englo, chumi kawm chu vawkin an ei a, vawk ei rual ten a ei a, in lak high class teh reng nen five star hotel ah maw tikhan a lo awm vel a ni mai thei a, tunah chuan khaw chhungah ni lo khaw pawnah vawk chu pekna a, he fapa tlanbo hian van neihna a nei a, ka pa inah khan ei tur chhiahhlawh te pawn an tlachham lo va, kei erawh hetah rilṭamin ka thi dawn. Vawiin ni ah hian kan Pathian hausak zia hre lovin i lei hausakna drugs hmang ten tih pun i tum maw? I lei hausakna i eiruk hmang ten tih pun i tum maw? I nuna tram a lo tlak hun chuan a pawi ngawt ang. Hausa pa nei tiin ria fapa tlan bo har chhuahna hian a pa ban phar a ko thleng nghal a. Tichuan a tho va. A pa nen lam a pan ta, ni khat vel a kal a ti awm lo. Tichuan a tho va tih leh a pa in hla tak atangin a lo hmu a tih hi a inzawm tlat. A sawitu Isua a kar a engmah inze phal lo reng reng. Tichuan a tho va tih leh hmangaihtu pa ban phar ri a Lal Isuan a sawi zawm chat a ni, a va ropui tak em. Unaute u, manganna tur a awm lo, Lal Isua lama kan kir duh a, kan Pa Pathian hausakna leh thil tih theihna channa kan duh chuan hun rei a ngai lo. I tuar hman lo vang, Krista Pathian khawngaihna ban pharin a man dawn che. Tichuan, inah chuan puan tha ber Hliahkhuhtu, roluahtu tur silfen a min thuam mai hi Lalpa ka phu mawlh lo tiin savun kawr fual pekin kan awm a. Chanchin tha pheikhawk a bun tur pheikhawk tha ber rawn la ro a ti nghal. Chanchin tha nei tawh lo te a kalna apianga fak a lo hlawh theihna turin chanchin tha pheikhawk bun tirin zungbun tha ber Krista mo entirna chu pekin a awm. Ran a lo tlu bawk thisen ngaihdamna thisen a va han ropui em tih ro. Tichuan zaninah hian kan thalai te, helaia lo kal khawm te, rawngbawl tupui duh tak tak te, media kal tlanga lo en zawng zawng te thahnem ngai takin duham takin kan sawi a. Tawngtaina nen nangmah lo in en let la, midang he thu avang hian lo be buai suh. Nangmah in enchhiat nan hmang la, i nun exam nan hmang la, i rawngbawl pui te en suh. Ei ru chunga rawngbawl i nih chuan zaninah hian Sima Lalpa hnena kir turin Lalpan a ko che. Chutiang thinlung inhawng i neih chuan Lalpan a hnenah ka lut anga, a hnenah ka cheng ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan kirna kirna dika kir turin Lalpan zanina ngaithlatu zawng zawng te min sawm a ni. Lalpan a thu thianghlim kan za tan malsawm rawh se. Amen.